Soft rot kan ti mai thin a, kan sawi kha. Fungicide in in ti ngai a, a chi a ngai a, a chi kha maw? Chuan thla khatah thla khatah vawi khat tal kha kah chhuah ngai ni chu. A kahna kha eng ber maw? I fungicide kan ti mai a, mancozeb a ni emaw, ridomil, mancozeb kha tlawm ber emaw, mancozeb ti mai erawh kah kha, mancozeb kha thla khatah vawi khat kah ngai. A chi pawh chu mancozeb chuan chiah tho tur a ni aw. Tomato hi han khawih tak tak a, furah chuan mancozeb tel lo chuan in in survive dawn lo maw? In in eng lo thei dawn lo, in kah ngei ngei ngai lo, tomato hi kah rual khan in kah ve mai. Chuan a dawt leh ah chuan rannung a ni ve leh thung ta a ni. Rannung ah hian pahnih chiah ka sawi dawn a, vual kan tih te thil dang tam tak chu a awm a mahse pawimawh ber a chu pakhat chu Shoot borer kan ti a, a Mizo ring ka hre lo. Shoot borer chu a zik atangin tiang a lut thla a, tiraw a zik a kha thi a, a kal a kal a chuan a sawh thim thleng loin a puitling hunah tiang a verh chhuak a, a thlawk chhuak leh mai a. Thenkhat chuan an ngai pawimawh lo a, mahse a zik a thi tawh chuan a hna a thang a, a than a chawl a, a thing a lian thei lo leh a ni, sawhthing a lian thei lo leh a ni. A hna that loh chuan sawhthing kha a lian thei lo a. Chuvang chuan kha pawh kha ngaih pawimawh tur tho a ni a, mahse minor problem chu a nia, problem tam tak chu ni lo ta, mahse kha kha a pawimawh ve tho. Chuan chu ai la hlauhawm leh chu su rhizome borer kan ti leh ta, rhizome borer chu a pui hi engtin nge hriat ang aw, tho tho a khuai te reuh te ang hi a ni mai a, umm a ke hma lam rang rek hi in hmu ngai em tilai rang rek ang tin a ti che zeuh zeuh ang a, in chik chuan in hmu ang. I ai eng hmunah ni maw? Sawhthing kum hlun hmunah chuan a awm ngei ngei ringawt mai ni. Zen deuh zit zet, thla tial rik rek, a ke hma pawh a rang vek ang. Chu chu a awm fo ang sawhthing hmunah chuan. Kha kha rhizome borer a ni a, chu rhizome borer chu sawhthing a rawn insiam khan a mei pawh a mawng pawh a zum vit vet ang a, sawhthing bulah khan tui a zuk phum thin a ni. Chu sawhthing bulah chuan tui a zuk phum ang a, tichuan a tuia kha a lo keu ang a, a keu khan sawhthing a luh chin a sawhthing kha ei thin a ni. Tam tak chu tian an keu la, a lung nuai nuai kha i hmu thin ang tiraw? Khami sawhthing a kha a pui inhriat leh chuan khami sawhthing lung a kha Center Fresh bur a maw chhim hnan tlat ula tawpah chuan a pui a rawn thlawk chhuak dawn a, ka kha pui a ni hre thei ang emaw puia chu. Chutiang chu a awm tawh chuan a nasa duh em em a ni, kha kha ven a ngai a, chumi te pahnih venna erawh chu rannung thahna hlo a hman tur, fungicide ni lovin rannung thahna hlo, vaihlo a ni emaw insecticide eng emaw ber khan in ven a ngai tihna a nih chu. Agriculture in an nei a, khang ho kha chu maw in biak thiam chuan an la rawn pe teuh teuh ang chauh in taihmak phawt chuan chumi chuan thla khat ah vawi khat tal kha ven lawk a ngai ve thung a nih chu. Chutia in ven lawk chuan in lo ven a, in lo eng lo theih chuan ka mi ram hnungah kha a lo tlem ang a, chuanin sawhthing chu a him a ni mai. Sofa kan tih ai tak khan chumi a nget a ṭuih ṭawih lung a kha maw, ka kha tam zawkin ka bia ka hmuh tawh chinah chuan tin a pahnih khan a kal kawp thei bawk ta, khami ṭawih lunga leh rhizome borer kan tih leh sofa kan tih kha a awm thei bawk ta, a awm kawp erawh chuan nasa em em a ni. Khua lung ṭhat chuan a rannung a khua lung ṭhat a ruah tui a ṭhat bawk chuan a kal chak em em a, tlu pawp pawp mai, kal tak pawp pawp mai a ni. Khami rhizome borer kha thla khat chhung khan a cycle a kha a zo vek leh nghal a, a tui atanga a thlawh chu a puitling a tui leh thleng kha thla khat lek a ni. Chuvang chuan a inthlah pung chak em em mai a, pui khat khan zathum bawr vel a tui thei si a, tiang hlam bial vel lek lek a a tam zum zum hi in hria tiraw? Tah khan khami bialah khan tui kha a phum a ni mai a, a dang kha a rawn thlawk chhuak leng a, pian en ti leng a, hetah tiang a hetiang hetiang November a thlen meuh chuan a vain a tui a phum chhuak vek a ni. Tin, a tui phumna lah kha kan thlawh fai sa piang kha an duh leh nghal a, thlawh hnim nena inpawlh tlai ti mai la, hnim ber burah kha chuan an va zawng peih bik lo, thlawh fai sa khan ti khan tui khan an phum zung zung mai a, thlawh fai loh kha chu an va lut peih em em bik lo a, in thlawh fai sa khan in an phum zung zung, in thlawh fai chak leh a phum chak a ni mai a, October a nih chhoh meuh chuan an tam zo deuh vek thei a ni, chu chu ven ngei ngei a ngai, ran thlahna lo a in ven loh chuan. A a eng lo thei lo, a hlawhtling thei lo. Chiang em? Ran nung thahna lo tih khan in hre mai tiraw? A eng a pawh kha vai lo tui te pawh tha ka ti kha aw. Nursery sawi ang aw. In mut a chhuak a la chhuak em? Chhuak tawh lo tiraw? Pakhat chu a chang duk kan tia tiraw? Chang duk in ti ve mai engtin nge lei set chin a rawn duk a, a hnuai lama tawih kha vek thin ta a ni. A tlu pawp pup mai ta kha kha soft rot kan tia. A tawih tawp mai ni. Kha kha sawhthing tam zingah chuan a hlauhawm ber a ven a har ber. Chu chu a hma chi atangin a rawn kal thei a, a leiah a lo awm sa thei a. Sawhthing tamna hmun atanga i kal a vangin i pheikhawk ah maw i kut ah maw sawhthing tam hli hun lut thei bawk a, chu chu fimkhur a ngai ta a ni. Kan tuthlawh atangin a inkai dah thei bawk a, tuiin a rawn keng, tuihawkin a rawn keng thei a, lu lama tam chuan hnuai lamah a keng thla thei bawk ta. Natna hrik a nia, lei a awm chi a nia, soil borne a nia, chu chu a hlauhawm ber englo zingah chuan, tam hri zingah chuan. Chu chu chumi veng tur chuan lo inven lawk dan a awm a, chu chu pakhatna chuan ih a chi chi a ngai a ni. Mahse chi chiah hi quintal 20 30 chinah hau tak ve riau mai a, in chiah theih chuan a tha ber a, a chi chiahna tur chu in china tomato pen lawkna ka tih ang kha a ni. Mancozeb kan tih ho kha maw, blue bordeaux kan tih te, ridomil kan tih te pawh a tha vek a, mahse mancozeb kha a man a tlawm ber a, lar ber a, chumi mancozeb chuan tui ṭin khatah khaini bur tih bur thum ang vel kha kan chawhpawlh ta a, chuan minute 15 vel kan zuk chi a, duh leh barrel ah te pawh insiam ang a, kan zuk chi a minute 15 vel sawhthing khan a lo hip lut ta maw tia kan la chhuak leh a, daihlimah kan dah ro ṭhin a ni. Daihlimah kan dah ro hnu kha chuan kan lim ṭhin, lim chauh tur. Khami in chian ah khan in duh chuan rannung thahna hlo pawh in telh ve thei tho a. Mahse ran nung thahna hlo telh chuan fimkhur a ngai em em a ni, in ei tel palh ang tih kha hlauhawm em em a ni. Kuhva ei te, sahdah lo hmuam te, mei lo zuk te emaw, kut zum tang lo liah zauh zauh ang chi kha chi miah lo ta. A chhan chu them te kan ei tel ang pawh khan nakinah effect a awm thin a ran nung thahna hlo ah chuan. Chuan uluk takin in dah rawng a, chuan in ling a. Chu chuan leia a awm chhung a rawn to chhuah hma July maw, May, June, July vel ang thleng kha chu a lo veng tur a ngaih a ni. Chi a that loh chuan leiah khanin a tawih ral vek ve thei a nia. Chuan a chang a chang chuan a rawn to leh tir a chang duk kha a awm mai thin a, khang kha a veng ta a ni. Chuan a rawn to chhuak ta, July velah a rawn to kim ta, July atang hian in chiahna vek kha ven lawk leh ngei ngei tur. A tak dawn em? Ka va tawn en zo lo a. Thla khatah a vawi khat tal kha kah a ngai a ni. Chu chuan a hnah rau kan tih te hi veng ta, a hnah rau hi ngaih pawimawh tur a nia, a hnah rau chuan thing a thing a lian thei miah lo a nia, sawhthing hi a fer vek a nia, a hnah rau ho hi maw, khang zawng zawng kha a veng vek a, natna a rawn luh hma pawn ka sawhthing chu a hrisel ka a ngai lo tih miah lo tur, ka chhuah hrim hrim tur kha ka veng khat tal chaw miah ta a, chu chu soft rot kan tih venna tha ber a nia, mahse chutianga in tih pawh chuan za za veng ka ti lo. Ka sawi thei lo. A veng chauh a ni, za za veng thei lo. Van ni leh van buai a ni maw? Chumi hmain thil pawimawh deuh mai ka sawi theih na chu in tawngtai ngai em tih kha a ni. In lo in thlen in hual in thlen in tunge tawngtai thin chuan bang phar thin teu tawngtai ngai em em. Aw a tha. Haw dawn te pawn tawngtai thin tur. Rawh, Sam ziaktu chuan Lalpan khawpui a ven lo chuan a veng tute chuan thawk in thawn mai a ni. Pathian nen min venpui loh chuan kan damdawi zawng zawng kha a thlawn ve vek thei ta. Chuvangin Pathian nena kan inhlan hi pawimawh ka ti a. Vai ho hi kan tluk lo khawp mai, vai dawr in kal tawh ngai an ka hre lo a, vai ramah chuan dawr an hawng ang a, Hindu ho chu an mut be rawt em, mut khurum rum an kal kual pui ang a, hetah bawm te ah hian an Pathian an dang a, Pathian a han biang a, an piak fel hma chu dawrah mi awm teuh mahse an inhralh lo reng reng. Zing tin an tih dan a ni ringawt chu chu zing an tho an Pathian an be fel a ti chuan ka sum an ni lo zan ang. Keini Kristian zawk hian kha kan ngaih kai pawimawh thin lo va, kan zing thawh leh ngawt rual hian kan ngaih pawimawh zawk kan thawk nghal bawk bawk mai. Dawr a ni emaw, lo leipui nei emaw, huan nei emaw, Pathian ho reng reng kan ngaih kan ngaih kan kan ngaih pawimawh hman tawh thin lo. Chu chu ring lo mite kan tluk lohna a nia. Musulman ho ni se, an tawngtai hun a nih chuan khawiah pawh awm se, rel a ni emaw, khawiah pawh awm se, puan an pha, an bung bung awng awng mai a ni. Keini chuan kan ngai pawimawh lo fo tiraw. Chu chu a ni, Pathian in a min venpui lo chuan in tomato a ni emaw.